Hebrai sal tlangwal bung som pathumna farwa fapa amona zo ani pa chuan tun laya an boruak ton chaudana thlerin aril ru chuan apa farwa chu a hlo thon pui to a salho chhuat tir tura mausia le arona an mu masak ber tum khan ado dal pola amona ngei po hi atel ve a ma se tuna chuan aril ru su khlek dan adang zo to a atira an thuwak thluk angot kha chu kal tlang pui reng chi ni in a shelo ani an pa fa in thil na men lo tak an do ni in a shetlat to a an mu thei ho te chu hlo om lo hle ma se mu thei lo lama tan tu chu an ngam rual ni in a shelo ani reilo te chunga a mu tlem te po chu a pathian ria to ho zong zong ti thei bak ani ti a hria a chung ho chu a top na tur alani lo ti po a hre ve bok si a an lui ser nai lui pui thi sen na han chang ringot po khan an pathian osiris arin na chu ati dal hle to a nimin loka utok na men lawa han puan le ta ka tang phei ka chuan arim tuina pathian chu a tak tak po ring to lawani he khovela utok anga aron in lar chu aring lo hul hwalani amang an thlak to tak zeta asya ta wangin apa faro ne na chuan han kala Mosia te do ang chuan Israel te chu chwa mai turin ang ena ma se apa faro la chuan engwala ma alo ngai pui mang silawa ani amona chau po ni lovin a khon bol ho po in an chiat ma a Hebrai sal ho chwa tur an ngen na te po alo beng khon du chuan silawa wangin amona chuan apa chu aril ruakim talo emo ati hialani faro ngai to analama tang chuan pathian thil ti engma ala lang lawa doi thiam thil tia ala pu fawa heng Hebrai sal ho pathian ma han tlom chu thil har saber ani si a engang poin ron ti le po ni se aril ru chuan tlom chu atum mi alawa an doi thiamin a deila huna chuan ngayan ole mai hi ring tlat ani amona chuan an buaina alo kyam be sein mausia le arona chu tha mai ni se adua nima sela faro thupek ani lo chuan ti chi ni na hre si lawa faro chuan amona afa pa hne na hian aril ru tak chu soya chak viawa ma se soingam si lo pathian in ai gupta ram puma shik a han ti pun meu chuan mi pui haumang ang au thom chu ana sa to tak zeta faro hne na chuan chwa tir turin ai gupta mi ho po chuan an ngen sak noi noi to a anom rei pau le an boy na chu apung zel don ni in an she to ani faro a doi thiam chuan tolol pani jenesa le jambreza po faro ma an lo kala tiang ru la chantir ti lo kha chu he tiang doi reng reng hi an thiam lo mai ba kan la mu ngai reng reng lo thu anon shila faro chuan ti ve turin tuin nge shil chau inin soi anga thil ti thei ve te in ni chuan heng shiki han ti bo te u a han ti twar twara a soi lai mek po hian shik chuan an si a chu chuan faro thin chu atirim zwal em em ani doi thiam pani chuan puza omber engtin ma kan ti theilo heng hi Hebrai ho pathian na tho ani ngei mei an lo ti mya meya faro thin rim chu ading wai waya dot soi su heng hi doi thil vek ani in ti ani lom ni tuna hian engwangin nge pathian na thoa in pule taksi chuak watula ni chu a han ti a tuna chuan faro po be dong to le a aril ru te po chu a de butina she to a ma se sal ho pathian chu han oi ngot me chu ni theina she si lawa Hebrai ho chwa tir chu atum lo de udewa faro chu aro puya sal ho pathian mai mai indu du a po pharte ani lo zia chu enti ratum tlat ani ti chuan faro chuan sal ho pathian a chiat ngai po ni lo laka han zor mai chu atum si lo awangin an se pui ro twar ngot ngot mai ani karni khat aral nu chuan shiksha chuan rem lama pan ve ta a faro po chu amwang man viau to ani amai ro chu he shiksha an rem fel chau ti hian ai gupta khopuma chuan thovin aron bo khat le tatlat maya aram khaina khathi ani ber mai han hoi ngei na po om lawani mishing le ran le in chung thil reng reng mai chu an bor loi loi maya han tha sen rual la ani heklo ei rong an bol na mun ber chauka chuan an tam zwal le ngala chu han ei don po in pani khattal hi chu cho jinga chuan an lo tel nge nge ringot mai ani ni danga tho ai nan lian zoka an thlo zong an tlakhong ri te chu aringin arimum muma khwai thlok ri te ai ma in a ringe moti mei turani ai gupta mi chen khatte chuan an pathian ten anon shem nia te an ngaya a chen la in pathian in min ron fiam ve ni hi an lo ti ve mek boka achan she ho chu an mang ang to lutuka faro dal na po za zo to lovin a in kotla ya chuan Hebrai ho chu chwa mai turin an ngen mur mai ani heng ho hi chuan an rama him the nan chuan ai gupta ho no chwa phot chu thaberin an sha a an lo kir le lawani poina thalei le an ti mai ani heti chung hian faro chu ala in ti pachanga aril ro chu ala ti sakte udewa angai dan chu ala thak thei chuang lawani
mi puimang ang chuan faro chu an nor zual deuh dewa ma se faro ti thinrim ero chu an thil hlau perani heti hunlai hian zo ani chu an ina renga zanlama amu that thei manglo wangin ataksa po chaw em ema ataksa chawna chu thokhat ni se aril rupo abuai na mangang em ema tuna chuan kale papo chuak tel ve don ma se poi athi to lawa an chwa ma theina ber chu angai to ve ringot to ani aril ru chuan kale pathu soi zong zong khadik ati em maya tuna ma heti khopa an tor chuan engang takshem na sa nge lo thok liang ti te chu angai to ane unewa kalepa akau tira lo thlen meu chuan a sakor te chu thole shikin an bom na sat ema wangin thunun po an hara kalepa tan po thunun hlei thei an ni lo zo ani chuan khopui po na kal ringhot meite heng thau hi tlan sani tum phot meite ang chak takin tlanang che a hanti a kalepa chuan thau tlan sani du chuan gosena ka shwayang che a hanti a zo ani chuan makti fashion hian han thleka gosena chuan thawan om velawa mo ti na han zota pathianin heng thole shikte hi nangni ho shem nan aron tira lom ami le mi lo te athliar ani hi ami te chu heng zong zong laka hian an himasin ti in kale pachuan lo changa zo ani chuan karing theilo min han shwai chin te reng adik nge dik lo ka fia nga langa lo ti a kale pachuan asakor te chu a fui sau sawa khopui chu an tlan pel trep to ani thuilo te an tlan le chuan ram ri chu an pel ta a gosen ram heprai ho chen na in chete te le an vel chu an thleng phei ta a zo ani chuan mawng chang tur ati awangin tuna chuan an tlan man mo to lova maktak mai in thom hel reng reng mu tur om talo an lo vela bu chu a hring hol maya chung zinga chuan hebrai nu ho chuan na lo thok mek an ko thleran an kal chuan mun tin maya chuan pangpar hi an lo parvul chuk maya an thlai ti reng reng chu an hrisel mel em veka pangpar te po chu faro huana pangpar te ain an par moi zok emoti tur hi an ni hetia mawng chang an kal lai te hian zo ani chuan abo rak vot rai meile mawng rui mei chu nuam hi ati em maya mana he mun an tlo tum nen chuan dang tak ani to ani akal masak tum ka chuan ami mu te reng reng mai chu ngui mel ve kan pu a ngui le beidong mel hlir mu tur an oma ashom hle si a tuna azet chuan an ngui le beidong mel chuan mual an liam to a be seina kol eng moi tak mai chuan ku mum a chhuat ta ani zo ani chuan a han mu theya piang mai chu an hlimina sha a ani po chu aril ru azang huain a shahial ani heti lai hian hebrai pa le tlangwal ho chu an na thok an chol veka an na thok veng tu hovin thau tam luat an tuar lava chol an pengot mai ani amak kher mai kamit nge in muloi la chuan ke pho in ko oilo hialang he thili in nam hovin eng tin nge in ngai zo ani chuan han ti phong maya kale pa chuan tu man pathian kut na tho ani hian ring hlelo tuna chuan faro an kan chhuat theina tura thu pek cha kan ngak ta lo ti thwaya faro ana chhuat tir ka ring lo ke phei chuan chhuat tir mai sela hetiang te she panun ai chuan chhuak mai sela tha in ka sha hetiang thil rap thlak hi zong kan tua rei theilawang are na tur ani don phot chuan chhuat tir wat senya ka ti ni zo ani chuan lo ti ve boka kale pa chuan ti takmel se thian kan chhuak har to lawang han ti a zo ani chuan a han mit sira hetia rei lo te ron mel zok chung po hian zo ani chuan kale paril ru chu alo swang to asaka kale pa chu an kal dona wangaril ru hnual ni hian a zuk mu a ma se ama zo ani ngei po chu he thu hian a omati nom lo awangin kale pa chu azuk mungui mai zok po ani theiti asha thiam bik lawani khodai an kallai chuan thingbuk nuam fashion mai hi alo oma zo anin din adu awangin chu thingbuk nuaya chuan an dinga engdang ma an soi ma chuan zo ani chuan kalep nang chu ikal ka phal ve don lo a han tingota kalep chuan zo ani lamporon hoi chuang lovin committee an kal huna chuan ke pro ka kal ve anga han ti a zo ani chuan ani le zalena peta che ila kalve chu itum thawangem ma han ti le a azona chu zona athlak takani ti asya ma se soi zo vek man to si a aril ru tam tak a shil fia tlatin asya a ma se tong liam tlat to si ani kale pa chuan zo ani lam hoi pa chuan nang chu I pasal kya nga yom to anga katan omeng ma sot na om chuang lo han ti venga ta he thu hian zo ani chu abara khai hle maya aril ru chuan kamena nena anin hwala zong zong te kha asha chhuaka abeya dong hle maya achang chuan kanin nei tak tak po hi ka ring lo a han ti chuak ngota han soile tur om to meu lo awang te po animang anima na an ma mual in chhor do moi set mai chu an thlir dun vong vong maya
zoani chuan heta omhlen mai hi ka du kirle hun ka ngai to in ka hu phur ngoi mai a han ti a kale pachuan indin mun le kan din mun hi in thlau em su sela chuan kan ina te lengin kan i ditlang nel deuh tur solai ai ngot chuan heta chuan tho pu atlem dewa sin alo ti a zoani chuan kale panui ri deuh mel chu mutlatina in shiata wangin a thinarim phuta ama churon musita ron deuh so ni a shiata wangin a thinarin arim ema ami te shomra thlak tak tuara nom laya hebrai sallo engma shelova an om chu thi kin angai thiam lova hanti vak ngaina ero a shelem lo zoani chuan nia faro tunu kani a he kani na achiang ang bok hian nangpo kasal ini hi achiang bok inula chuan kani na awangin min huwa anga ipi kani awang poi min hu peilo bokang chu wangin kan ina ikir le zo kang hanti chum deuh maka heti lai hian faro chu lawin ngei to boy em maya thousar boy reng maya om chu angai thei bik lova ti rem nan an thil ti zong zong la chu ati pung tu zok ang mai in tho chuan rem lam apan thei si lo tuna chuan adu wang reng po ni lovin aphur chu arit lutuk to a ashia ta wang zokin mosia chung thu chu han chui kir le a atopa chuan mosia le arona chu han kau tir le ta a mosia te pani ama lo din chuan tur zetin han mela in pathian ne na chuan in thoi theiang imi te chu zalen na ka pe anga in pathian ngen ang nge chuan in thoi nang cheu ma se herama nge hian in thoi tur ani han ti a mosia chuan kan in thoi na haral thil lan te chu nangni tan chuan khoi thiang lawani a heta kan ti chuan imi ten lungin min deng mayang chu wangin herama hi chuan kan ti theilawang ti in alo changa hebrai havin an pathian ne na in thoi nan an ran man te chu bong te ani a chung chu ai gupta ho pathian ani boxi ai gupta ho pathian a pis chu bong pa hi ani a chu an pathian zong zong a chung nung ber chu ani bong chau ni lovin ran dang zong zong po an tan chuan serle tha thiang lo vek an ni si a faro chuan chutia anan kalbo vek tur chu angai gam le talawa thlale ram hlataka chuan va in thoi ula in kalbo tur ani lo a han ti le a mausia chuan itia mangin min kaltir chuan heng tho zo zai hi in hmule to lawanga in hne na ta no bawin an omang a han ti a faro chuan musit fe hian a han dui khuma heng ho shep hi an rin ngam ngut angemo ti chu angai to berani ti chuan faro chuan mausia chu arang thei ang bera kal chuak turin ati a anin zui chuak ta a hemi tu khian khopuya chuan tho reng chu hmu turin an om talawa an lo om thut ang chia khan chop le chilin an bo le ngal duak maya chutia tho mel hmu tur an om tak si lawa chuan a borak po hin ngai lo o chole ta a chuan faro chu ati huang taw le ta a anna to khau tu te chu a khom le a sal ho chu na tho tir turin thu han pele ta a hemi chum zet thi chuan upa le khon bol ho pu an thin rim tak zet to a faro mel chu anu pe to thlot lawani hetia faro an ril udang a han put le tak si a chuan an hmaloka shemna aron thlen le chu an ring vekani faro an athua zuk le ti mosia ten an han shiat zet chuan an lo mang ang ve ema chuak mai turin an lo tlang aw man to awangin he thu hian abara khai ani ai gupta ho chuan an lo hupur lok angein hemi zan la hian ai gupta ho chunga chuan thina chuan ro arela an ran vu zong zong apuya noin zan khathila an ti 5 vek maya faro sakor le ran wal zong zong chu atuka chuan an lo thal phung mai ani ai gupta ran zong zong an thi to kyan zo ani chuan engma ala shiat velo awangin a sakor tu lai lir chu han kau tira kalepa alo thlen chuan a sakor zong zong an thi vek ti aron soi tamaya zo ani chu ameng phok her mai kapa sakor pani han ho mai te turin an shaya ni nge yang le en chian turani chu ati tu ka sha chwa ve chuan anuam salawanga han ti hlaya kale pa chuan aron pan naya kapi isakor te po anti fai ipa sakor te po anti fai vek tu man turin an shai heklo pathian ku ta thi anni he ramaran zong anti fai vek asin in pathian hathori ran hum hal tu chuan a hum zo lawa ang khop mai voina bong nu te ngeya wanga ril tram hau chuanin pathian hathori chu an bel bul rei to vakin karing lawa hanti a kale pa chuan kale pa tong chu chal tlai ati ve hle a ma se adik na lai om tat si han soi zom le tur chu awan le na sha ngoi a chu ta zoka ai gupta khopum pui mai chu an room hi ani ringot maya lo nei mi hola chuan an leile tu berbuang om to si lawa wangin be se tur engma omin an she to lawa no pang ho ril tram la chu an trap chu mai box si di dang ang bokin faro pindana chuan khonbol ho chu anan in hor khom le a
Israel ho chuan chwa wat turin anon nge le nuk mai ani Faro po in han chan le dan tur a cham viau to a aril ru chuan chwa tir mai po poit ati to lawani upa ho chuan an sia an khum big zia te le hebrai ran chu pakhat ma an thi ve lo dan te anan soi chuan Faro chuan mak ati em maya hetia ai guptaram an thi fai vek la ya hebrai ho ran pakhat ma an thi ve lo hi angai thiam talawa aril ru chu so sonin ati khaule da tlat maya ankal lawang ankal main an thi vek turani a han ti twara upa ho chuan a thu chu an ngai chan berani si awangin tu man han nor luingam om si heklo an vai chuan an chwa san le tange a an chwa pa chuan pakhat hian an kala phallo chuan kendi hian kan twar le ngei don ani hi alo ti a abulakal thung chuan kathil hlo zong chu han ser sen chi ani to lo ka sangong sei rolan mang veka adang han leile nan sumla ka nei to box si lo ti ve boka Faro chuan a sakor thita te thlak nan chuan a thenom ram te atangin sakor tam tok tak a cha luta tin chu tiangin a fapa po in ram dang atangin a leive boka ti chuan a thei chuan ram dang atangin ran an leita sup maya hetia pathian kut an to ma hi chuan Faro chu soilo ai gupta ho chuan hebrai ran bul chu an du an lak saka engma aman in hlan om ngai lawa tuna azet chuan adana dang ta hle mai hebrai ho hnen atang chuan engma an langam to lawa ni danga an huang tawang kha chuan tu ma anom ngam to lawani ni danga an du an pal su thei ho kha tuna chuan an chi ru riau to a an bula chuan an ngam thei to lo he boina lo chwa tira abul tum tu bera an ngai mausia le arona chu hohle ma se tuna chuan han man ngam chia an ngai lawani man an hekin an hlau a mausia chunga an thinrim na zong khatuna chuan Faro chunga atla to a Faro chu an holo hlwa maya atop ta ka thon tu char te lo ngai thla ka wangi lom thu ka soya char swal te om nual maya in mi chia thiam na kan dil le ani